võ in chu hay lại kinh tui om zia le lại kinh tui kan lại cho chan chin kan han ti lok don ani võ in hi July ni khat ane khuat se khop maya helai balua hianin hei ti hian kan han haya lại kinh tui lo om chep mai ni hei ti hian som thum chuang vel nia ti chuan in hela hianin adang po hi lein thu athip trun ruk mai ni hei a rem fel em mai ni hei ain thu athip nal hle mai ti chuan in lai king tui hi man la ya lo an nei lai chuan an han hai chua hianin bu mal a zong te pon an te thina ti hian phei cham bu te na an hmang thina ni ti chuan in lai king tui chu kan han hai lang chiang don ani ti hian hei a tam mai ai la hian lo rem fel na le mai khu da te khu lo ma khu ti hian hoàn lai chuan in ai en nan te ten an lo hmang ve a an thar zat mil hian so man thar ka chuan in bu phur za kan nei do ne tel lo ti thina ni pangan thar chuan bu phur som nga kan thar do ne ten ti ve thina ni hei kan lak chuan a hi bu nei lawan ne asuma zong in kan han ti deuh thina hei rua su reng ma a ti fia le thei to lo ti khan lai king tui kan hun nem hle maya voin lama ta na chung kan du tok phut mai nga he lam mi hi kan ti lang le zuai zuai nge tui phai sing song khop mai